Thlalak hi han en vang vang ila then chuan kan hrethiam nghal mai awm e. Hei hi vawk ek tum tual an tih kha ania Laldeng a hlo te pawh an tia. A hnah chhum tui hi decoction huh damdawi a ni a, hrawk za reng thuah nana hman tur chi kha a ni ta. Tichuan a hnah hel den sawma chu hengah hian a tha a ni. Thi chhuak te intih pem palh ang chi maw? Hliam pem thar angah te mitna hei mitna ah pawh eye disease aw khatiang chi ah khanin a tha em em a tichuan bengna ah far khata far a tawk a nih chu kan lo hre dawn nia. Awle hei a lema kan hmuh ang hian hetah zakha a ni a hei hi. Zakhari tih reh dan chi li kan sawi dawn a ni. Zakha hi buai thlak khawp mai a, a hmel pahin Zakha hi chu thil ninawm tak leh thil rimtui tak a lo ni lem lo bawk a. A bikin hmeichhe lampang tan phei chuanin nula lam tan maw thil zahthlak te pawh a tling awm e. Chutih rualin a mipa lamah te pawh tlak nat loh phahna a tling. A ni thei awm e, ti zel teh ang. Tichuanin zak kha tih reh dan awlsam chili kan sawi dawn a, tichuanin in lo hmang tangkai ngei dawn nia. A bikin nula tlangval te phei chuan in tih chhin ngei ngei chin in ka hria a, mi karah zak han kau deuh hlek a hei. Hang deuh riau a lo lan chuanin a chi vak lo a, tlangval te bula zak rim a tui vak loh phei chuanin rin aiin inthlahruna nat zia te pawh kan hria ang a. Tichuanin heng a hnuaia tips kan sawi tur te hi a ti chin tawh te chuanin tha an ti viau a, an sawi a, taimak ve deuh erawh a ngai ang a, englikhaw leh bialpa te leh tlangval te bula inthlahrunna awm miah lova awm theihna chu a ni chiang a, tin i lo confi deuh bawk ang a, i inchhir lo ngei chuan ka ring a ni. Zakha leh hang rawngkai hi. A buaithlak a, tih thianghlim peih a ngai hle a. A hnuaia kan sawi tur te hi hmanrua i hmang anga i zak hmul tih reh nan, i zak khuar hang tih mawi nan leh i zak rim chhe tur zawng zawng ven nan i lo ti ve chhin dawn nia. Pakhatna chuan vaimim rawt dip leh artui pawn var. Artui chhung mu i paih vek anga a pawn var chauh kha i la ang. Artui pum khata a pawn lang var a mu lo zawng leh Vaimim herphut thir fian khat, chini thir fian khat pawlkhawmin uluk takin chawkkawi la, tichuan i zakah hnawih rawh. A ro thleng i nghak anga a ro fel hunah tuilumin i sil ang. Heti tih hnuah chuan reilote i zak hmul kha a fai anga i zak rawng hang leh rimchhia kha a bo vek dawn a ni. Pahnihna chuan a eng leh bawk hnute. Hei hi chu zak hmul tih reh dan ai mahin zak kha rim tih rehna, zak rim chhi venna a ni leh zul a. A eng thir fian tum leh bawng hnute thir fian khat pawlh la, uluk taka i chawhpawlh hnuah i zakah i hnawi nga. Minute 20 vel i nghah a, a lo hul fel tihah tuilum pip pepin i sil fai leng a, tichuan i zak rim chhia chu a bo vek mai dawn a ni. Thingfanghma leh aieng. Hei pawh hi tha tak niin an sawi a, thingfanghma hmin zai phel la phel khat keih theih zel tur ang vela phel kha aieng thir fian khat nen pawlh la, a chunga kan sawi ang khian uluk deuh tak khanin i chawk kawi dawn a ni. Tichuan i zakah i hnawih leh dawn a, hei tia i tih thin chuanin reilote i zak hmul a lo bo mai bakah I zak rawng pawh i taksa dang ang bawkin a lo mawi em em ang a, rimchhia engmah a awm dawn lo ni. Tichuan palina, chini tui leh ser thur tui. Hei hi chu tlemin a buaithlak deuh a tih peih chuan a tha em em bawk. Chini tui leh khawizu thir fian khat ve ve leh ser thur tui, lemon juice, thir fian hnih i chawhpawlh ang a, minute hnih chhung vel meiah i chhuang ang. Te i tihsat hnuah i suan ang a, i nghak dai leng a, tichuan i zakah khan i hnawih dawn a ni. Hei hi chu chhah deuh taka hnawih tawk tawk mai tur a ni a, chutia chhah deuh taka i hnawih hnu rei vak lovah i silfai leh mai ang a, hei hi a buaithlak deuh na a zak bawr vel a, bacteria thahna A nih nghal avangin a tha hle a, i zak hmul a lo reh mai bakah zak rim che an awm tawh lo vangin i zak rim a lo thiang hle tawh dawn tihna a ni. Tichuan zak kha chauh ni lo, zak rim chhia tih reh nan, zak rawng hang deuh tih mawi nan leh zak hmul mawi lo tih fai nana tih dan tur kan sawi. te khi a hmang te chuan an zawngchhang viau a tichuanin a bikin nula tlangval te chuanin an ti chhin ula a chunga bawlhlo kan sawi te zingah khianin hlauhawm engmah a awm lo tih kha kan hre bawk dawn nia. Tichuan hei hi vawkpui thelret spinach an tih kha nia. Kal, kidney, kan tih leh zun kawnga lung awm te tan damdawi tha an tih chu a ni a. He thlai hnah hian hming hran hran a ngah ang reng khawp mai a. Jeff-a chuan an an ṭam ang he lei chi a ti sam mai a. Mahse tuna kan han sawi pawh hi. Tawng thenkhatah chuanin spinach tho a ni a, English chuan spinach an ti mai a, mahse chi hrang hrang a awm a, chung zinga kan han tarlan bik chu spinach ni siin hling nei chi Mizo tawnga ka hriat ve dan chuanin vawkpui thel ret a ni a, kawldawng a awm leh a, mahse kawldawng chuanin hling a nei lo a, he thlai hnah pawh hi spinach tia sawi tho a ni a, mahse Mizo chuan vawkpui thel ret kan ti bikin ka hria. Awle. Tun tuma kan han tarlan duh bik chu spinach chi leh kuanga mite zinga chi khat hling nei chi ngat vawkpui thelh reh thi a ni a. I kalah lung a awm emaw, i zun kawngah lung a awm emaw anih chuanin hetiang kung khat tui no khat vela chhum tawk chu tui no khatin i chhum ang. I chhum hmin hnuah chumi ti thlum mawi tawk tur vel turin chini pawlh ang a. Chutianga i tih chu ni khatah vawi khat zel i inang. Ni khat atan no khat ang tihna a ni a, i kal a lung awm vanga na i tih pawh a chhuak nghal ang a, ni tam a vei hmain lung pawh a chhuak nghal ang. Lung a chhuah hma chu nitin no khat nitin i chhum thar zel dawn tihna a nih chu. Awle. Tichuanin hei hi ih nula lam tan leh hmeichhia mo hmeichhe fel tak tak te hei hi kan rawl ruk ang che u. Nula mi mo ni tlak hnathawh nasat avanga intuai fai hman lo nu pawh ni se ah khatiang tan khanin ih mahni intuai fai tha hman lo buai em em te tan ah thu lawmawm em em kan rawl ruk che u ngah hei hi min lo ti ve dawn nia. Shampoo fian khat. Chi fian khat ha siai, baking soda fian khat, fian khat tia kan sawi hi chini fian te kan tih ang hi maw, hei hi heti tiang khat den den ang hi a ni ta a, plate pakhatah chung ho chu i chawhpawlh vek ang a, i chawhpawlh hnuah tui fian te hnih i pawlh leh ang, tichuanin chu chu in chawhpawlh rual ang a, chumi chuanin i kut leh ke nuai nan khanin. I hmang dawn a ni, i nghawng vel te emaw? Tichuanin i nuai zawi tih fai zawh chuanin i nuaina lai ho chu a lo fai hen mai dawn a ni. Chuanin hei hi vaihlo tur that thei thlai chi thum hei kan sawi dawn a ni. Nicotine awmna zial emaw vaihlo hmanga siam hmuam chi emaw a hluar em em a, kan hriat loh karin kan chuap tan harsatna lian tak kan siam thin a lo ni a. Zuk leh hmuam kan khawih kher loh pawhin kan chheh vela miten zial an zuk chuan nicotine hi kan hip tel ve kan hip tel ve zel avangin he nicotine vaihlo tur laka kan invenhim nan mithiamte chuan heng thlai chi thum hian natna nasa takin kan chuap a lo hrisel zawk nan min puih theih thu an sawi a ni. Pakhatna chuan purun sen purun sen hianin kan chuap a vaihlo tur awm te A thian thianghlim avangin a tam theih ang ber nitin ei thei a tha an ti a. Tichuan sertawk sertawk hianin kan chuap a vaihlo tur a thian thianghlim a, chumi mai bakah cancer cell pung zel tur pawh a dang thei ni an ti bawk a ni. Tichuan pathumna chuanin sawhthing hi a ni a, sawhthing hi a lar khawp mai a, eng enga maw hian a lo tha khawp. A ni tih hi tunah hian kei pawh ka hre chhuak ta. Sawhthing hianin kan thawkna dawt a thian thianghlim a, chu mai bakah chuanin bacteria laka inven nan pawn a that hle thu mithiamte chuan an sawi bawk a ni. Tichuanin hei hi kan belh law law ang, khawihli hei hi khawihli enkawl dan TBC Marenga pakhatna chuanin Aidu bul meh dipa khawihli ah tuamhnan a tha a. Dawng hnah hnah leh a kung nuai sawma a tui hnawih a tha a, kang damdawi hnah nuai sawma bel a tha bawk a, midum par belin a hna a hnai hma bik a, tengtere hnah hring bel a tha bawk a ni, tengtere. Tengtere hnah hring kha bel tur a nih chu. Tichuanin theipui hnai hnawhin a hnai hma bik a, thuam ret hnai hnawhin a dam hma bawk a, vaihlo hnah nuai sawm tuam nan a tuam hnan a tha a, zamzo kung leh a hnah rawt sawm khawihli leh kang atan a tha. Tichuanin chu chu hnawih tur a ni a, hlo nuar hnah nuai sawma bel tur a ni bawk a ni. Tichuan ral ral sam kuai hnah nuai sawma bel a tha a, theipui theipui rah hmeh hlawma bel a tha bawk a, tawtawraw par ah zung bel kha a tha a, a hnai hma bakah a dam hma bawk a ni. Tichuan hei hi i lo dampui theih nan. Duhsakna kan hlan cheu a, in lo ti ve leh ngei dawn nia. Hei tawp ber atan hei hi changka hnah a ni ta a ni. Changka hnah thatna te Marini Colony BP sang damdawiah vawi khatah ei teuh teuh lo tur a ni a, nitin chini fian te khat in vawi thum hei hian thisen sang zel tur a veng a, a pangaiin a awm tir reng thei a ni. Mahse BP normal a insawn thung ang. Entir nan a chung lam 180 a hnuai 140 te lo ni ta se, uluk taka ei chuan i normal chu 140 leh za a lo ni tawng a, a sang hret angin awm mahse hei hi thil hlauhawm a ni lo ni. Tichuan vun tan nuai nuaisawm la Hnawih tawp rawh. Hmai vun thim a ti eng a, bawl a ti reh a, mawm a ti reh bawk a, company man to tak tak a lei man to tak tak a lei hmang angin a awm tir thei che a ni. Amaherawh chu hei hi hetiang hi chu ni e. A chak vut vut dawn lo tih kha kan hriang a, rei nghah ve deuh te pawh ngai a, dawh theih ve te pawh ngai, kan dawh thei lo thin a, hei hi pawina ka ngeih lo kan tihna an tih zung zung na pakhat niin ka hria. Engpawh ni se, dawh thei takin lo hmang ula, lo that pui ngei turin duhsakna khan hlan phawt ang che u.